Hallelujah, amen. Hallelujah. Pathian chu fakinam ro se. Thole ganal pa Isu Krista mingin chi bai ka bu ka chu. Kan hun tong te na zirlo le mayatru. Kan rilru aha kan tumlo pui pui chanchin kan han kha thut zela. Min barak khai thut zel mai siatro. Chumi kara chon tukin si nga hian thu cha ka soidu chu he hi ni. Pathian in min kalsan lawa min thla tham ngai lo ti hi tukin si hian ka soidu ni. Voina hian ni minai thu thar hiat chu voina tukar thu thar hiat chu tuna khan tracing tin ya nang ma kha I phone don te kha tro chu tim chu min huna chu ni local ve wangin tle min lo film khur ro ti te home quarantine nga ya ti khan lo omri ro ti te tro kan tum lo news in min deng thut ta kan be sei lo ni news in min deng thut ta min khoi thut lo mani hi tro chu mi awang chu ni mang anga irel ru ha I chi im pathian an kalsan che moi ti em voine hian akal san reng lo che ni lalpan min tha tham reng lo ni a dot le chon chu mi ngong chu eng e lo thleng kan chung kwa kan ei zon na heti hi ni to dori lu aman to takini lu a aman petur pon I ngak le thei lo watro awan buai thak em hun khir tak chuan min tuam ve la ni hi hemikara hian ani le min kalsan lovani lalpan Israel fate ai guptar ma zukan nak arun azukan don lai thil theng khai muam azukan mek lai mosia le arona po ai guptar man thlen to nu thil theng khai muam an tur na satje khatro har sa ni ma se lalpan min an kalsan mon ti khan a kalsan reng lu lal pa chun ne na reng zok ani pathian in ro pui na lan tir du ani zok ani voini hian heng zong songa hian lal pa hi in puana du in lan tir du in hriat tir du in ne na hian pathian ani ziate engkim ti the ni ziate kan ne na hian puan lan du zok ani I ruaman na te ro rel na te ai chung zok hian pathian ruaman na le ro rel na hi om zok ani ti hi lo ngai to ngai em hei pathian ku chak tak chu ni ti ngai to ngai em ke ka ngai to thina ni avaro pui em ti hi ni nat na lo thleng le har sat na lo thleng hi alom ome ka ti ka fak lampang po ani lo ne ma sel chu mi chung an chen pathian ro pui zia hi alo lang tlat thina ni lo thir veng che hallelujah amen chu wang chen tun huna hian I mang an na te depression na te mo I tuar na I nat na awang te eng awang po khan pathian in a thla thlam che kal san che moi lo tiang a kal san lo che amma ai khan I lim le I lom lai ai na nai zok che mo I dam that vervor I reser vervor lai ai khan an nai zok che lal pa chon min nai ani min van lat lo em min van kal san lo chiang em voini hen chu kan riat chen ka vadu em thamwang takin lo om ro voini hian voina I thil I tuar na I chunga lo thleng hi nakina I testimony tur la ni don nakina pathian ro puina I puan na tur la ni don chu la Isu Krista aming ka riat tir du che ni Hebrai bung som pathum changa chuan kan hua amma ngein engtika amma ka thla tham lawang cha kalpo ka kalsan tup lawang che ti sia atiani awa han thamuan thak em tro engtika amma ka kalsan ka thla tham lawang cha kalpo ka kalsan lawang che ti ni chu voina hian lalpa hi e adodon lo pathian hian thu loi lo mai min tiam lo thu takani min tiam ni chu wang chon ka kalsan lawang che ti tu chon min kalsan lawa ka thla tham lawang che ti tu chon thla tham lo che ni kha I be sei lo chanchin tharina nang ma den mek lai che po khana kalsan lo che ni lalpa chu kan he na oma min thla tham lawa kan kut min chel adoni chu ta chon kan zona min thla tham lo zia kan hriat na tur ka du chu enge pathian thil tum ti hi kanuna pathian thil tum voina thil thenga pathian thil tum jok hi lo zong ang che ti chuan lalpan kalsan lo zia che le thla tham lo zia che chi hrethiam theyang lalpan kan zatan mal som ro se